Awle, kan lo let leh ta e. Kan channel min ngaihhlut sak a, min subscribe sak tu te zan tin thawnthu kan chawp chhuah theih rih loh cheu vangin in mi hriat thiamna kan han ngen mawlh mawlh a. Tunah pawh in zarah hetiang dinhmun thleng thei hi kan ni a, in chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Zopui Mikawl, Pasaltha Raltawna, Bung 25 na Favang kawl a eng chho tan a, Zopui thlawhhma pawh ralkhat atanga han thlir pawhin a hrin hian a hring dup mai a, thlir an nuamin mit an ti tlai ngei mai. Lalvunga meuh pawh thlawhhma thlir turin feh kawng zawhin a liam hial mai a, Zopui thlawhhma a han hmu zet chu a hlimin a lawm ngang a niang. Heti a nih hrim chuan Zuva ten zah an ngai anga buh leh balah zawng kan phang hauh lo ang le a ti chuar chuar mai zu nia. Ram tha zawk zuan tura thlang tlak an rilruk mek laia chuti kaua buh bal thlir nuam leh mit ti tlai chu an hmuh lohna a rei ta ni maw? Thlir nuam a tiin a hlim kher mai, a titi soh soh reng mai a, ruah tui a tlem chho hret hret vei nen Zopui boruak ngat phei chu furpui a liam chhoh meuh hi chuan a nuam hle thin reng a. Zodai Chemdam thlifim thaw heuh heuh hnuaia rengchal leh ngir tling han inchhawn vawl vawl mai te chuan nun hlui thui tak a chhui kir tir a, suangtuahna ramah a chen zui tir vawng vawng mai thin a ni si a. Mipui mimir rilrua hlo thlawh zawh hun chu a inlar iar iar a, tunah zawng lo an zo chho dawn ta bawk nen Chalhlira te lawm leh Raltawna te lawm ho pawh infinkhawmin an ri deuh laih laih reng a. Raltawna ngaihtuahna leh suangtuahna te chu hla taka Sialkai upamin rivunga inchhungah chuan a leng vel fo va, chutih laiin nitin maia a kianga awm Zopui nula ah pawh kawm nuam leh fel hmel ni se a duai lo ber ber te zinga mi Nuthangi chuan beisei takin a thlir fo a ni si a, rilru put thiam pawh a har fu ngei ang le. Chuti ang karah chuan lengin cheng vel bawk mah se, tun thleng hi chuan a thinlung atanga Lianpari um bo theitu reng a la hmu hauh lo. Lal fanu Ngurmuani lahin a rukin Raltawna chu a thlir vang vang fo va, a rilrua thu awm te lah tun an hriatpui hauh si lo. Ngurmuani hi Zopui Lal, Lalvunga fa upa ber a ni a, a naute ho chu la bu chip deuh mah se, a ni erawh a dawng ngauh mai thung a, a ti tuai a nalhin a fuke invuah reng mai sawiselna tur a vang mai. Khaw thenawm thlengin a hmelthat thu leh a fel thu a thang zel a, hun han liam leh deuh se zawng a hmelthat leh felna chuan khual a kai har hauh tawh lovang tih a rin thei a. Lal fapa leh khawkhata tlangval khawsak tha leh kei ka ni intichin ngat pawh a ko khawm hle in a rinawm. Chuti anga Lal fanu hmel tha pathlawi tawngcheh tawngcheh thiam zualin a nui hmel an han sawi duh dan te lah chu chuan ki te kau ang he mai An han ti far hran a, a heh vam ham mai te chu fahthing vam sen hiam nen an tehkhin awl lo va, kutni vangthla a duh tawk a han inpen parh ngat zawng. Zopui pathlawi rual leh pa ho meuh pawhin kan Lal fanu zet hi zawng eng ang taka duhawmin lo sei lian ang maw tiin an thlir zui vung vung fo mai kha a ni a, tunah chuan Lal fanu ni lo ngat se zawng an in a leng lo inleng an chuang kai ngei ang le. Khaw khatah mah tlang sawi hat khawpa nula duhawmin a rukin an buaipui mek a ni a, pakhat a lawmnu niin pakhat lah Lal fanu duat lai a ni zui bawk a, Raltawna dinhmun chu tlangval tam tak dinhmun ni se Uanpui fo tham a ni ngei mai a, a ni lahin mi pakhatah chauh a rilru a lo pe tawh a ni si a. Chu lah kara zan tam riah ngai leh tha leh zung tam tak senga pan ngai a ni si. Tunah pawh hian Lianpari chu ruak lo thei dinhmunah a ding mek reng a, enge an chungah lo thleng dawn lah hriat ni suh. Sialkai an chhuahsan atang khan thla a de leh tep tawh a. Chu chuan engkim a hril ngei ang le. Sialkai hoin hrui duk an run tur thu te pawh an awm lai khan an hre ngei tak a, an chanchin kal zel erawh an hre zui ta lo. Pasalṭha Laihanga leh Zachuha te chuan Sairam chhuah an sawi thawi fei fei ṭhin a, favang boruak thengthawt lai chuha chhak nawr an rel a nih ngawt loh chuan Sairam chhuaka Sentlang ram lam chuan kai an chak thu an sawi an sawi mai. Mahse fur lai khan Chhak ral in tiau dep lam ram te an rawn rum thaih fo va, ruah tui a hul deuh thleng pawha an rawn lawr fo a nih zawngin chhak ral nawra chet chhuah mai chu an inring ru deuh ran bawk a. Tun su su ah zawng ngaihtuahna hman thiam har an ti rih viau mai a, thlawh hma te han inzo fel se karah ni a la tam vei nen hunin an boruak tur chu a la hril ngei ang chu. A eng kawng pawh chu zawh dawn se, Pasalṭha Laihanga zawng Thachhum lam tawh leh Uaithla lam a ni rawl nen Lalvunga chuan a tel ve a remti kher tawh awm lo asin. Raltawna leh Chalhlira ten an ai an awh zo ngei tawh ang. Chalhlira te teh reng pawh in a pa chu chuti anga chhak han nawr tur chuan a chhuah a phal hauh awm lo ve. Zopui nula tlangval te chu theihtawpa tangin thlawhhma kawng zawhin an liam suau suau a, an hlim nui ri chuan kawr leh ruam tin a khawk rawih rawih thei hial mai. Hah reng an hre ta lo emaw tih mai tur hian an ri le lu ta mai thin a. An hlimna chuan tu pawi a sawi lo bawk nen Chung a khua leh tuite hlim hmel hmuh a, an hlim thawm hriat tluk a nuam tih chu Lalvunga chuan a nei hauh lo emaw tih mai tur hian a khat tawk hian tual lai fangin veng tlabirh leh veng kel til deuh te chu a tlawh awl lo va, mitin mai chuan an lal chuan ngaina theuh mai. Lalvunga chuan a thil tawn tawh tun thlenga a rilrua lo lang leh zauh thin chu a ngaihtuah chhuak a, zankhat chu pem thar Ruma chu thim hmulah Lal in luh dilin a rawn chuang kai nawlh mai kha a ni a. Lalvunga hmaah chuan thin ur sai hlawk hlawk hian, Lalpa, ka nupui lawi thlem tumin Zawlbuk ka kai hnuah che chhuak an awm a ni, mi zawn chhuah sak rawh, tiin a rawn ṭah awh tawp mai a. Ruma vek chuan, Lalpa, nangin hma mi laksak a nih loh zawngin mualphona zakhua a thleng ang tih ka hlau hlel lo ve, A han ti rum al mai a, Lalvunga chuan Ruma hmel chu chik zet hian a lo thlir a, chhungril taka natna nei ni hian a hre tlat mai a, chik zawka a chanchin hriat chu a duh ta zawk a, Ruma chu zau dawh lamah chhuahpuiin a titi pui ta a. Engmah hriat nei hauh lo mahse Lalvunga chuan, Hetiang boruak vang hian inkhawhlui kha in chhuahsan tak kha em ni kha? tiin Ruma chu a han zawt khauh a. Ruma chu a hawi haiin chuti anga Lalin an hun kal tawh a lo hria chu mak a ti kher mai. Chu chu engtin nge i hriat Lalpa? tiin zawhna a zawt let hial zawk mai. Lal chuan, Hriat lawk engmah ka nei hauh lo nanga, i thusawi laia i hmel awm dan khan rin dan thui tak mi neih tir a ni, a han ti sup a. Ngaihngam ta huai ni awm tak hian Ruma chuan, Ni e, Lalpa, kan khawhluiah khan heti ang boruak hi kan nei kha a ni ngei tak a, kan chunga thil tha lo tih tumtu ngei kha kan khaw mi chal lang chhungkua an ni vei nen, Lalin thudik zawng hmasa hauh lovin thiam loh mi chantir ta daih mai a, kan tan awm rengna mi ni ta lo chu Zopui lam kan rawn bel ta ngawt a ni. A han ti charh charh a, Ruma leh an nu chu inngeih lo leh inhau fo an ni hauh lo va, nupa inngeih leh hlim dun tak an nih vei nen a thusawi hmang atang chuan an nu chu kawm ngei ngaiin a hria a, Ruma hnenah chuan In nu pawh han kawm chian deuh a tha mang e ka ti. Remchang a nih chuan i zuk hruai dawn em ni ang? A han ti sup a, Ruma chu a chhuak zui ta nghal a. Rei rial lovin Ruma te nupa chuan Lal in an chuang kai thuai a, Lal hmaah chuan Ruma nupui chu a zam ru kher mai. Melh pawh melh tha ngam lovin hnuai lam a bih ran mai a, Ruma inchhung lamah lo va awm tawh. Tiin a pasal chu a han tir bo va, a pasalin a chhuahsan hnu chuan, Hei le Veli, i pasal mang ang a rawn tlu lut tawp mai chu a ni a, engtizia nge ni ta mai? Lawi thlem ngam turin i khawsa nge ni a, tlangval thiam loh zawk a han ti khawl mai a. In awmna hmasa lama in buaina zawng zawng te pawh ka lo ngaithla zo tawh a, a dik reng em? Lal chuan a han tih zawm zat a, Veli chu a ngawi ran mai a. Hnuai lam bihin a khap fak fak a, a kut chu a nuai nauh nauh mai bawk a. A tawng tawh dawn lo emaw tih hnuah chuan inseh ruh leh khur hlak hlak chung hian, Lalpa i hmaah chuan zep neih reng a tul lo ve. A dik a dik chuan ka pasal hian kan inneih tir atangin vawi hnih khat bak khumpui mi kaipui duh reng reng lo zu nia. Nupa ni ve na fam chu fanau awh mah a nat tehlul vei nen heti hrim chuan tu hmeichhia mah hian an tlin bik hian ka ring lo. Keiin ka sawm leh ka vir pilh ni hauh lovin kan nupa dinhmun chik taka thli thlai duhtu tan chuan engmah hai tur a awmin ka ring lo. Chuti chu ni mah se, amah lo hi kan karah mipa dang an la ta zep hauh lo va, engahmah a hmain rinhlelhna mitin min thlir nasa lutuk a ni. A tan rinawm lovin ka la awm ngai hauh si lo. Inthiam lo leh hrehawm tih hmel zet hian aw khur hlak hlakin a pasal awm dan chu a han hrilh sep sep a. Lalvunga meuh pawh a meng phawk nasa kher mai. Mahni nupuite pawh beidawng a siam khawp hial a Ruma khawsak dan chu mak a tiin a chhan zawn chhuah ngei chu tulin a hria a, Ruma chu a han ko leh a, an nupa kara harsatna awm zawng zawng chu zep leh thup awm hauh lovin an puang chhuak dun ta. Lalhma ngeia rilru inhawng leh ngaihngam taka an harsatna an han sawi chhuah tak ke lah chuan Ruma te nupa chu inpawh ta sawt leh hlim ta sawt hian a hmu a, Ruma thinlunga a nupui a rinhlelhna zawng zawng chu vawmbo leh lakbo ang hmak niin hlim tak leh inpawh tlang tak chuan an in lam an pan dun ta ral ral a, engtin nge An awm tak zel ang aw tiin a ngaihtuah zui vung vung a, khua han var se zuk tlawh leh ngei tur a ni tia kiai suk suk chung chuan a vai bel a pak khu tulh tulh a, upa ho an rawn chuang kai sap sap a, zufang khawnin hlim takin an titi ho va, khawchhak ralin A chak khua te an thah fo thu te, rawl rala beih an tawh fo thu te chu sawi kaiin, anni pawh fimkhur a tul thu leh inring ru ringa awm an mamawh thu chu an phulpui hlut a. Zan khat chu ruah a tla cherh cherh a, khawlai vel chu len chhuah chak awm lo tawk hian a chiau deuh pur mai bawk a. Raltawna leh Chalhlira chu Zawlbukah Huh phing pheng hian an lawi lut a, tlangval Zawlbuk chuangkai pawh an la awm meuh lo. Pa upa lam leh rawl thar tuai tir Zawlbuk kai hlim tlem te hian meilum an lo kil ṭaih a, Tawna leh Chala pawh chuan kil hnai ve nghalin an han inhem hnai sawt sawt a, an zinga upa lam deuh pakhat chuan, Kha Tawna, Ral chhuna tlai lam ram kal haw khan sapui hnai riauva a sawi chu mawle, tlak lam feh kawng hrula a kut hrukna leh a hniak a hmuh thu te pawh a sawi tlat mai a, sapui khual hi kan nei mai ang ka ti, a han ti a. Raltawna chuan. Uai! Chutiang thawm reng reng ka hriat hauh loh chu le, a va beng hawn loh thlak thin em? a han ti ve zat a. Chu pa vek chuan Pawi a khawih tih em lah ni suh, chuvanga hre lo mai chauh pawh in ni mahna a ti zo chauh a, tlangau thawm a lo chhuak zui zat a, an ngawi ta thap mai. Tlangau pa chuan, Khaih khaih khai, ka tawng lo ngai rawh u. Zanin tlai lama kan Lalpa sepui no hruai lo haw ve lo ngaihven a kal. Chhinga chu tun thlengin a lo la kir lo va, a lam tura chhuah tur a ni e. A han ti lang lang a, Raltawna leh Chalhlira chu hmanhmawh phelenga tlan chhuakin hmanrua lam kawi zawk chungin lal in lam an pan zui nghal a. An han thlen chuan khawi lamah nge Lalpa an han ti zat a, tlak lam mual mawng pharh lai lal se thlahna mual lam a ni tih an hriat chuan Raltawna leh Chala chu an tlan liam nghal a, an hnungah chuan Zakhuma leh Chhuna te chuan fei kengin meichher nen an rawn um zui bawk a. Midang rawn zui mai an hmuh lo avangin an tlan liam zui ta nghal a, ruah chu a nasa lo nang a, a tlak seng seng avangin an meichher chu a thi lo chauh chu a ni e. Chak zet hian an tlan zui zel a, tlak lam mual, mual pawng leh phul hmun rai nuam lai an thlen chuan an han kuk rai a, mual mawng lam atang chuan rawn chhawntu an awm nghal zat a, rang takin chu lam pan chuan an liam thla nghal a, mual mawng lui te tui luan ker kerna Hmun chu an pawh thla hlawl a, sapui rim thang ngur mai leh sepui thin ur inhrosa hnar tum leh phit dut dut ri chu an thlangah chuan an hre zui zat a. Meichher chu nasa zawka tih alin an piah mai atang chuan chhinga chuan rawn avin thingkung sang zet maiah hian a lo thu ran mai a. Chutih lai tak chuan an thlanga sepui thinrim han phin dut thawm hi a lo chhuak nghal zat a. Sakei han huk tuar thawmin a zui zat bawk a, rang fe hian Tawna chu a put thla zawk a, a silai tin kawhin a bul chiahah chuan chhuna chuan meichher a rawn lek kawh nghal bawk a. Chutia meichher nena an rawn hnaih chilh takah chuan sakei pawh chu a tawlhsawn ta nghal a, an thlang hnim bukah chuan rum chhur chhur chung hian a tawm tlat mai a, rawn beih tum awm erawh chuan a lang hauh lo va, Raltawna leh Chhunan sakei an buaipui laiin Chala leh Zakhuma te chuan Sepui chu hruia thlungin a note hliam tuar chu an lo chawi chhuak mek bawk a. Chutih lai chuan Kapliana chu a rawn lang hlawl a, a thiante chu a han pui nghal mawlh mawlh bawk a. Pasaltha Laihanga hovin tlangval rual an rawn thleng chilh ta bawk nen rum ngul ngul chung hian keipui chu hnim bukah chuan a tawm tlat mai a. Raltawna leh Chhuna chuan hnaih chilh zelin meichher chuan hnim buk sakei tawmna chu an han hawl zuau zuau a. Chu keipuiin Raltawna hmel a han hmuh chuan a tawm ping chul mai a, a hmelah chuan zam hmel hmuh hian a inhre nghe nghe a. Chik zawkin Tawna chuan a han en a, lungphun nena an inrina lai bawra hun a hmanpui ngei kha niin a hria a, a hrawk bawr chu hliam tuar ni ngei hian a lang a, thisen a baw deuh hne hnu hian a hre tlat mai a, Raltawna chuan Chhuna Hei lo hi a dang a awm ngei ang, mit len kual a tul e, tiin sakei lam chu a pan ta mai a. Pasal tha, kan ran vulh i venna lamah hliam i tuar em ni? a han ti sap a, chu keipui pawh chu a meng duar duar mai. Chhak lam atang chuan Chalhlira chuan, Lawmpa, kan sapui hi pahnih an ni ngat mai, ti lar lar chungin a rawn pan hnai a, an kiang a rawn thleng tep tihah chuan Tawna kianga keipui chu a zuang zawk mai a, chala zuan mek tu keipui chu a huk tuar mai. Mihring inral palh an hlau avangin chhak lam atang chuan thal an thlah ngam si lo va, tlangval rual pawh chu an rawn hnai zel a, amah rawn zuantu vai tuma Chala inher tur chuan keipui lian zetin a rawn bawh per nawlh mai chu keipui lian zetin a rawn bawh per nawlh mai chu mak a ti kher mai. Sairal tia rual mai pahnih chu chulai hmunah chuan huk tuar tuarin an inbei ta mai a. Raltawna chuan, Pasaltha lo mang ang hauh suh tih leh amah bawh bettu keipui thankin zet tawh tukkhumah chuan a chempui pil thawih khawp chuan a han sat bur mai a, chu sakei chu a thaw hawk mai, a chem a phawi fel zawt tih a chhuna chuan a nakah a fei chu a rawn chhun lut thawih mai a, Kapliana leh Zakhuma ten a ke ah manin an han phih huk tuar mai bawk a, Raltawna erawhin a hnuaia bawk zawk chu man betin, Pasal tha i him tawh e, a han ti sap a. Zopui tlangval rual rawn thleng chilhin chu keipui chu an han sah rawn ta tak tak mai a, hmel hmuh tlak a lawi a nei ta lo. Raltawna leh keipui pakhat lo thu dun an han hmuh chuan Zopui tlangval te chuan mak an ti kher mai. Hlauhawm a ni lo tih an hriat hnu chuan ngaihngam takin an keipui thah chu an hnuksawn ta a. Val upa Zachuha chuan a zawnna turte han buatsaih tir nghal zung zungin Hmel hmuh tlak a lawi nei tawh lo chu keipui chu an zawn ta a. Raltawna te leh a thiante chuan ram hnim eng eng emaw vaikhawmin an nuaisawm bawrh bawrh a, keipui hliam tuar chu an bawihsawm zui bawk a. Khua atangin an awmna chu a hla lem lo bawk nen keipui ruang zawntute chu um zui ta lem lo chuan hliam tuar zawk chu ngun zet hian an enkawl a. Tawna chuan Pasal tha, i chungah kan lawm e, rei tak dam ang che, tiin a han be sauh sauh a, chu keipui pawh chu lawm ve ni awm tak leh a biakna te chu a hre ve ni awm tak hian a chhing suar suar a, a thawk zawngin a nak hliam atang chuan thisen a rawn chhuak leh thin a, chu lai tih loh chu hliamna lutuk a neiin a lang lo. Engtin nge kan tih ang aw? Tawna chuan a han ti vang vang a, Chala chuan a dawhkilh chu phawiin, Lawmpa, hei, vai zahrui phel sin te reuh te, fei zet mai ka ak hlauh mai. Dawhkilh hian han vit pawp ila, a hliam atanga thisen chhuak hi ti reh i tum teh ang, tiin a han thut chilh a, keipuinak thler huai mai chu a theih ang angin hrui hmang chuan a han chilh hmawk hmawk a, Hnim tui chu sawr belh lehin an hnawih bakah an han tat nawk nawk bawk a, Chhuna chuan ngawi rengin kawrte kama chirh diak chu a han ṭham nawk nawk a, keipui nak hliamah chuan a bel zui mawlh mawlh bawk a, chu keipui chu mak an tiin an thlir vauh vauh hlawm a, Lawmpa, enge ni thil awmzia hi? Chala chuan a han ti bauh a, Raltawna chuan chu keipui nena an intawn dan An in enkawl dan te chu a thian te chu a han hrilh nauh nauh hlawm a, mak an ti kher mai. Chu chen chen eng ti tih a sawi lo vai han awm ni le? Chala chuan a han ti bal bal a, Tawna erawh a kiai suk duh chauh a, hmanhmawh hauh lo chuan khaw lam panin an pen zui ta a, Keipui pawh chuan a thlir zui vung vung a. A kawchhung thep dan leh a ril a ṭam thawkhat nia a lan avang chuan Raltawna chuan, Pasal ṭha, lo vak bo lo la, i tuk chuan tur ka rawn dap ang e, tiin sakei chu a kalsan ta a. Zopui khuaah chuan Raltawna leh Keipui intawn dan te, tuna Keipuiin an Lalpa Sepui nufa a chhanhim dan te chu mak an tiin an sawi zui nasa kher mai. Pa thenkhat chuan, Chutin keipui leh hringmi a inkawm ngeih theih ngai dawn em ni? An han ti bal bal hlawm a, thenkhat ve thung erawh chuan, Mai mai a, sakei zawng zawng hi an sual hauh lo va nia, hringmi te pawi khawih ching leh sual hrim hrim chu awm bawk mah se, sakei tar leh mahnia chaw zawng hlei thei tawh lo te bak hian mihring leh ran chungah kut an thlak ngai hauh lo nia, An lo ti ve mek bawk a, Raltawna thil tawn chuan an thusawi chu a nem nghet viau awm asin. Zopui Lal Lalvunga chuan chutia silai thawh hauh lova a tlangval ten keipui sual an han tuk dawl thei mai chu ropui a ti kher mai. Mipui hmaah chuan sakei lu aih ngei a tum thu chu sawiin a tuk chu awmni an kham dawn a ni. Ramhnuai Lal tia sawi Ramsa dang leh mihring te lam pawhina an ṭih khai a nih avangin Lalvunga pawh chuan chuti taka kan ran vulh leh mihring hmai eng pawh zah zo lova rawn che ta mai chu kan tlangval te kut palh a tuar a tuar ta lo a ni e tiin a sawi mam then mai. Zing ni chhuah hmain Raltawna leh Chala chuan silai an hawlh chhuak a, daihnai deuha sakah tur remchang melhin Keipui hliam tuar inhnawh puarna tur chu an dap a, vanneih thlak zet hian sakhi an keuh hlauh mai a, an hliam tuar hmaipar atan chuan an chhawp sak ta a ni. Sakei lu aia an rik bung bung hnu a zan hnihna tlai lam ni tlak rual vel chuan Zopui khuaah chuan mikhual pathum an rawn lut hlawl mai a, an hmelah chuan an chauin an hah thawkhat hle tih a hriat reng mai. Lal in pan ding nalin Zopui mipui a hmu apiang mai chuan an zui zel a, Lal mual an zui thleng ta mai. Mikhual te pawh chuan pawi khawih tura lut an nih loh avangin hlau leh zam hmel pu hauh lovin Lal in chu an inchhir thleng thuai a, chung mite chu hmun chung Lal Sairuma khua te niin an khua chuan run an tawh thu leh An lal chhungkua leh mi thahnem tak sala kaih mek an nih thu te, tlangzawl lalin an ni chu anmahni tanpui theitu an nih a beisei thu a lo hrilh avanga rawn tlang ta zel an nih thu an rawn thlen a. Anmahni runtute chu Haizang lal Tinkhara khua te ni ngeia an hriat thu te chu an sawi bawk a. Rang takin lal chuan tlangau a tir chhuak a. Pasal tha te khawmin zanriah bar kham ve leh lal in chu an pan khawm ta rum rum a, a pasal tha te rawn lova thu lo pawh cha chu Lalvunga thil tih ngai loh a ni si a. Zanriah bar kham a ni a, Lalvunga leh a mikhual te chuan upa te leh pasal tha rual te chuan nghak thap mai a, Laihanga te, Zachuha te, Zahranga leh Zabila te chu an rawn lang var a, upa ho pawh an rawn in an rawn lut indawt zut a, reilo te ah an kim khat ta. An mikhual te thu rawn ken chu a bul thum atangin an han ngaithla leh a, chutah Lalvunga chuan Kha kha kan unaute thu rawn ken chu a ni a, engtin nge ni ang le? A in a ram lamin kan buai zual lai tak ka hetiang boruakin min han nang ta mai chu thu han keuh dan ka thiam hauh lo mai ka ti, tiin pasal tha te leh upa te chu a han melh kual a, upa chhuma chuan aw han thian kharin a ni teh mang tak e ka ti. Thlawhhma lam buai runpui lai tak leh in lam pawh insingsak fel chhoh hun lai taka chutianga kan unaute kut rawn thlak ta mai chu lai an va ti na ve maw? tiin a hachang a han thial bap bap a. Upa min Sawithanga chuan vaibel han fawp kawkin, Lalpa, keini buaina zawng buai dan tha leh lawmawm lam a la ni e ka ti. Kan hmun chung khawram leh An thlawh hma i lo fahran pawh a va ngaihtuam em? Keini lam zawng engtin tin emaw kan inpei zawn tlang thei ngeiin ka ring i ka ti. Kan tlangval rual khawte run tham zet chauh pawhin chung mipui nunau nena ram palai lenga kal te chu han um ta se, kan hrumzial ho nen lam chuan rawn hnuh an rawn hnuk let thei mai tang ka ti, tiin thinur hmai sen ṭawn ṭawn chung chuan a vaibel a fawp sek sek a. Pasalṭha Laihanga chuan, Lalpa, ngaihtuahna sen thiam har ka ti hle mai. Keia ngaihtuahna luh tu zawk taka chu kan raltawna leh a ṭhiante hi khawikhaw pasalṭha te mah hian an chungtlak hauhin ka ring law. A naute nen duh thalin han um se, chet pawh an che chak zawk ngeiin ka ring zu nia. Khing lai ram pilrilah zawng, hnih thum teh lutuk zawng, duh anga tal vel a harsa lutuk dah ange ka ti, tiin Raltawna te thian dun leh an naute chu ring tawk zet hian a han sawi chhuak bauh a. Val upa Zachuha chuan, Chung ho zinga tel ve ngei chu ka duh a ni. Anni nen ngat zawng a tu khua leh ram mah tawn huphurh awm va awm suh a han ti rum al a. Pasalṭha Zabila a rawn tawng chhuak ve nghal a. Lalpa, kan thukhel laia han inrawlh ve chu ka hreh viau nang a, hotu leh hruaitu dinhmun phei chu keini sawi phak rual a ni hauh law. Khing lai hmun chung khua leh a chhak lam te erawh zawng Ka vaibel tih tluka ka lo chian leh bel ve ram a ni a, Pasalṭha Zahranga han thei ngat phei se, a ni ho ngeiin kan hrumzial ho chu han phin dar ila ṭha tur. Kan pasalṭha te thla veng tur tal chuan ka tel ve tang ka ti. A han tih chuan Zahranga chuan, Lalpa kan val upa leh Bila ten an ho ngat zawngin kan pawi ral laka ṭang In an salman te chu an rawn hruai kir ngei ang, a lo ti ve var a. Lalvunga chuan, Chu zawng ngaih a nuam huai huai e ka ti, Tlangau pa, Raltawna leh a naute ho han ko tawh, tiin a han tir zui nghal zat a. Tlangau pa pawh a vir chhuak thuai a, Zawlbuk pan nghalin tlangval rual nula in lama chuan kai tum te chu an lo chhuak mek a, Raltawna te chu han auin Lalin a hmuh duh thu chu a han hrilh thuai a, tlangaupa ho chuan lal in lam chu an pan zui nghal a. Raltawna leh Chalhlira hovin Zakhuma te, Chhuna leh Kapliana te chu lal leh upa te, pasaltha te hmaah chuan an thu thap mai a, Lalvunga chuan an koh chhan leh an thangna tur chin zawng zawng chu hrilhin An thlawh hma lam chu ngaihtuah hauh lo tur leh hmun chung lal leh a khua leh tui dama la awm mek ten hmun chung khua an kir a, in leh lo an din fel thleng rawk a han pui tur te, suk te ho chu an khua han hal sak ngei tur chuan a chah zui bawk a. Raltawna te chuan engmah han hnialna tawngka an chhak chhuak hauh lo va, lal thu chu an zawmin an pawm a ni tih lantir nan an bu nghat nghat hlawm a. Lalvunga vek chuan, Hei kan hmun chung tlangval te hi an hmanhmawh vei nen, khua han var se, a theih anga hmaah pen chhuak ta ula a tha awm e, Tiin a han ding uai a, khumpui lam chu panin Fungki mam tliang hlarh mai pathum zen a khat am a inhnawh leh silai mu puana bawk thahnem tham zet mai hi a rawn khai chhuak a, za chu a kutah chuan a han hlan zui nghal a. Raltawna te ho chu mahni hmanrua leh zanriak buhfai tur te lamin mahni in theuh an pan sang sang a, an mikhual te pawh Zawlbuk lamah an kai zui nghal a. Tuahthanga chuan a fapa chu hrumzial ho chet duh dan leh an zia te chu a theih ang angin a han hrilh malh malh a, ngun fe hian Raltawna chuan a ngaithla a, an hmabak ko tak chu a han ngaihtuah vang vang a, khuma a naute Tui taka muhil thaw sek sek chu a va bih dak dak a, a bianga han chul hauh hauh pah chuan a kiai sak a, Zawlbuk lam pan tur chuan a in ak chhuak zui ta nghal a. Saitluangi chuan, Aw, mipa fa tak hi chu aw, rilru in ti buai thin teh zawng a nih hi, dam tein lo kir leh mawlh ang che u, a han ti sap sap a, a mittui parawl kiang mai chu a pasal hmuh hlau takin thim lam chu a hawi zui pui hmak a. Khati zawng kha tun tum atana Zopui Mikawl pasal tha ral tawna chanchin kan chhiar theih te chu a lo ni leh ta a. Zan dangah inhmuh leh theuh kan tum ang a, a theih chin chinah a regular thei ang bera rawn dah pawh kan tum ang a, tin subscriber te pawh min lo zawn belh min lo zawn pui a, hma min lo laksak turin ka han ngen leh mawlh mawlh che u a ni e.